Le hei vawiinah Puitling Sunday School zirlai Korin hrilhfiahna zirlai palina kan zir dawn a, Khenbeh Krista thuhril leh Pathian finna tiin kan zirlai bu hianin ih a bung hming a rawn dah a, a thu hi a ulh deuh lek lek a, amaherawh chu kan sawi fiah chho vang a, Khenbeh Krista chanchin Tirhkoh Paula'n a hril thu leh Pathian finna Tiin e ni ta selang a laih kaih tawi lutuk hianin a thu a ti ulh thei lek lek awm e. E Korinthon khatna bung hnih pumpui chang khat atanga chang 16 a ni dawn a. Chutah chuan he bungah hianin e thusawi ropui leh finna hmanga Tirhkoh Paula'n thu sawi lovin Korin khua kohhran ding hmasa te hnenah khan thu mawl te te a mi mawl zawk te leh rinna a tiak tir kohhran tiak tir tena an thiam dan tur an hriat thiam theih tur angin thu mawl te te a hmang a. Amaherawh chu thu mawl te te a hman rual khan ama irawm thu sawi satliah a ni lo va, i ama phuahchawp ni lovin Thlarau Thianghlim thil tih theihna ina a hriattir thu ngei a ni tih thu tih a sawi a sawi a ni tih thu Paula hianin a rawn sawi nghe nghe a. Chutiang chuan i A ni zingah mipui tling tawh te leh tlema mihring mihrinna ah pawha i mifing te hnenah erawh chuanin a sawi dan kha a sawi thumawl te te lo deuh hmangin a sawi ve leh bawk a. Engpawh ni se leilung pian hma atanga Pathianin chhandamna tura a thil ruahman khawvelin a hriat loh Thufing inthup chu thlarau atanga kan lo fiah tak dan kan hmu dawn a ni. Kan sawi nawn leh teh ang, e Pathianin chhandamna atan leilung pian hma atang hianin plan lawk a nei a, chumi chu e amah leh amah rawn intitlawm a, e khawvel chhandam tur a lo kalna thu khalai thuruk tak mai kha e A fapa rawn tir a chhan dam ta niin Kristian tam ber chuan kan zir a. Amaherawh chu i he thufing inthupah hianin i amah ngei mai kha fapa ah insiam chawpin a rawn kal a ni tih lai hi a danglamna pawimawh em em e thufing inthup kan ropuina tur tia Tirhkoh Paula'n a lo sawi chu a ni a. Helai bung hi Ngaihnawm tak a chang hahdam thlak tho si a ni a, chuvang chuanin kan hriatthiam a pawimawh tak meuh meuh a ni. Chuan a chang bulah khanin unaute u kei zawng Pathian thuruk hrilh cheuhin in hnena ka lo kal lai khan thusawi ropui leh finna ropui nena lo kal ka ni lo. Isua Krista amah ngei khen bia awm thu chauh lo chu inzingah engmah reng hriat ka tum loh kha. Tiin bul a tan a. Chutah pawh chuanin Isua Krista khenbeh, a khenbeh kha a thi a, an phum a, a tho leh ta a. Chumi avanga chhandam kan nih theihna thuril kha i Tirhkoh Paula'n a bak chu engmah sawi pawh ka tum loh kha tiin a sawi a ni. Chuan helaiah hian an sawi chho zel a, chak lo leh hlauvin nasa taka khur chungin inzingah ka awm a, a ti a. Chak lo leh hlauin a tih te kha i amah pawh mihring a ni a, a chang chuan i Juda te leh Greek ho te khang ho khanin chanchin tha an duh loh avang khanin an lo hua a, an lo i eng nge ni an lo do dal a ni. Chulaiah chuan amah pawh kha mi chak lo, derdep leh tawngka chhuak pawh chhuan awm bik lo pawhawm nem tak a nih avangin zam chang a nei ve thin a. Chuvang chuanin chak lo leh hlauin nasa taka khur chungin inzingah ka awm a tiin a rawn sawi tih kha kan hriat atana a tha awm e. Tin, kei zawng Pathian thuruk Hrilh cheuhin in hnena ka lo kal lai khan a tih ah khanin Pathian thuruk a tih tak a kha Isua Krista thihna leh phuma a awmna leh a thawh lehna chu chumi chu a thihna te, phuma awmna te, a thawh lehna te khang kha Kraws thu a ni, Kraws thu kan tih hianin a keng a ni tih hi kan hriat a tha awm e. Chu Kraws thu avang chuan chhandamna a lo awm ta a ni. Chuan amah ngei, Isua Krista amah ngei khen bia awm thu chauh lo chu a ti a, e, tuna ka sawi zawh tak ang khan khen bia awm thu ah khan e, a thawh lehna thleng kha e, a sawi thleng zel a ni tih erawh chu kan hriat a pawimawh awm e. Tin, inrinna chu mihring finna innghat lovin a tih hi e, Pathian thil tih theihna A, Korin kohhran te chu mihring finna leh tawngkam thiamna hmanga innghat lo turin a duh a. A chhan chu Korin khua kha e mifing hmasa, hnam fing hmasa ho e in pem khawmna khaw ropui ve tak mai a ni a. Mifing tak tak te e thu thiam tak tak te an awm a. Mahse chungah chuanin e Mihrin, mihring thiamna leh finna innghat lovin Pathianah an innghat a, thlarau leh thiltih theihna in a hriattir a nih angin chu chu an innghahna tur zawk atan a pawimawh a ni tih thu in chang khatna leh chang atanga chang ngahna chu a han sawi ta a ni. Chuan chang rukna atanga chang kuah hianin a Bible thu tawite kan chhiar ange. Amaherawh chu puitlingte zingah chuan thufing zawng kan sawi thin. Nimahsela he khawvel thufing hi a ni lo. He khawvel roreltu boral turte thufing hi a ni hek lo. Pathian thufing, thuruk chu kan sawi zawk thin a ni. Thufing inthup, kan ropuina tura Pathianin khawvel awm hmaa a ruat lawk tawh chu. Han tia helai thu te hi a tha dap dap khawp mai a, i khawvel finna leh ah mipui tling ho zingah chuan thufing zawk te pawhin han sawi thin mah se langin i khalaiah khan a tum ber chu ah mihring mihrin atang chuan hmuh fiah chu har tho amaherawhchu chu tirhkoh pawla khanin Mi mawl zawk te leh kohhran tiak tir rinna ah mi piangthar hlim te hnenah chuanin thu thuk tak a sawi a duh lo va, chuvang chuanin ih mawl te te an hriatthiam theih tur angin a sawina a ni ber mai. Mahse chutih lai chuanin fitna hmanga thusawi ngaisang Greek mite kha an tel ve tho si a. Chuvang chuanin Greek mite hian finna hian ngaisang khawp a, chu finna tel lo chuanin ih anmahni kha va hneh theih ngawt pawh a ni lo. Chuvang chuan anmahni va hneh theihna turin thufing hmangin Tirhkoh Paula hian a sawi thin a ni. Chulaiah chuanin I thil pakhat pawimawh deuh mai kan hmuh chu Tirhkoh Paula hi mi thiam chung chuang a nihna hi a lang thin a ni. I mi mawl zawk te chu engtinge hniam te te in, mawl te te in a sawipui thiam a. Amaherawh chu i a tunlai tawng takin ti ilangin theologian te leh Bible graduate ho te bulah erawh chuan i thuril tak tak, thuthuk tak takin a sawi thin a ni. Tih lai hi i helai thu ah hian a lang a, chuvang chuan a pawimawh khawp mai. Pathian thufing thuruk a tih te hi Pathianin i Pathianin leilung pian hma atang tawh a, mihringte chhandamna atana a thil lo ruahman lawk tawh. Chu chu thu tisa a rawn chan dan tur tiin Johana bungkhat changsawm paliah kan hmu a, thu tisa a rawn chan dan tur tiin mihringte anga a lo pian dan tur leh thi khawp hiala kraws-a a tawrhna tur Philippi bung hnih chang nga tanga chang riatah khan kan hmu leh a ni. Chuvang chuanin chhandamna kan lo chan leh theihna tur thu chu i Pathian thufing Thuruk a ni, a ti a ni. Tin, chu chu he khawvel roreltute hian an hre lo, a han ti leh a. Tute nge he khawvel roreltute a tih chu? Kan tih chuan Palestina rama Judate leh khawtlang roreltute. Chu chu Farisai te, Sadukai te, lehkha ziaktu te, tin Lal Heroda leh Rom hotu Pilata leh a sipai hotu te tih kha. I Paula hun laiah chuan kan hmuh theih an ni a, chung chu khawvel roreltute an ni a. A kan tunlaiah ni hrelang chuanin i kan ram hruaitute tin office lama i kan officer lian hote khatiang te pawh kha an ni thei ang chu. Chuvang chuanin he khawvel roreltute tih chuanin i a chiang mai awm e. Sakhaw pu ni lo ho i thun khaw ram chhunga thuneitute ho kha an ni. Tin, helai hian thu pawimawh deuh mai Ropuina Lalpa tih kan hmu a, chu Ropuina Lalpa chu e Israel ho chuanin Ropuina Lal an tih chu anmahni hnam ro anmahni hnam ropui taka dintu Jehova tih an koh ngei kha a ni. A chiang em? Ropuina Lal chu Jehova a nih chu. Psalm 24 chang sarih atanga chang sawmah khan a awm a. Chuan Paula hianin ropuina Lalpa chu kraws-ah an khen beh a nih thu a sawi a ni. Jehova kha kraws-ah an kheng bet a ni tiin Tirhkoh Paula hian a sawi a ni. Hei tak mai hi kan chhinchhiah ka duh a, Kraws-a an khen beh kha Isua Krista a ni tih kan hria a. Amaherawh chu Tirhkoh Paula chuanin Kraws-a an khen beh kha Isua Krista kha Jehova, thuthlung hlui huna Jehova Pathian tak a kha a ni tiin a sawi a ni. Tah chuan Tirhkoh Paula hi i Pathianin Mihringte chhandamna turin a fapa a rawn tir tih lamah hian a tang lo ni awm takin a lang a ni. Chuan e mita hmuh ngai loh, benga hriat ngai loh tih thu hi e a lunglen thlak ve a. Tin, a rawn ziah danah pawh an ziak ang khan a ti kher a. Chumi an ziak a tih chu Zawlnei Isaia ziak a mi thu E bung 64 leh ruk nga ah khanin e he thu hi an lo ziak a, chu chu Pathian chhandamna kawng ruahman dan bawk hi sawi a tum a ni. Chuan he chhandamna kawng hi mihringte hmuh thiam leh ngaihtuah thiam theih chi leh hriat thiam phak rual ni lo mah se, Pathianin amah hmangaihtute tan a lo ruahman lawk a ni. Mit a hmuh ngai loh, beng a hriat ngai loh tih chu e Chhandamna Pathianin a lo ruahman sa, mihringten an hriatthiam loh chu Pathianin a fapa rawn tir a tih hi i Bible-ah hmun tam takah kan hmu a. Mahse, i helaia kan sawi tak ang khanin ropuina lal hi a rawn thi a hi a nih avangin i ropuina lal chu Pathian fapa ni lovin Pathiana kha fapa angin a rawn inlar a ni. Tih hi ka sawi nawn duh a ni. Chuan chang sawm atanga sawm pathumah, Keini erawh chu chung chu Pathianin Thlarauin min hriattir ta a ni. Thlarau chuan engkim a chhui chhuak si thin a ni. Pathian thu ril pawh, mihring thute chu mihring rilru a chhunga awm vek lo chuan mihring zingah tuin nge hria ang? Chutiang bawkin Pathian thute chu Pathian Thlarau vek lo chuan tuman an hre lo. Chutichuan a thlawhna Pathianin thil min pek te chu kan hriat theihna tur in keini zawngin khawvel thlarau ni lovin thlarau Pathian hnena mi kan hmu zawk a ni. Mihring finna zirtir thu a sawi lovin thlarau zirtir thu a sawi zawk in thlarau lam thu te chu thlarau lam mite hnena hrilhfiah in chung thil min pek thu te pawh chu kan sawi thin tih hi chang 13 thleng a ni a. Tah hianin keini erawh chu a tih kha tute nge? Heta Paula'n keini erawh chu a tih te chu pakhatnaah chuan Apostol te an ni phawt a, a pahnihnaah chuan i ringtu puitling tawh Kristian te an ni leh a, a pathumnaah chuanin Thlarau Thianghlimin an thinlung a chhun en tawh te An ni. Chung chi thum chu kan sawi nawn leng e. E, Paula'n keini erawh chu a tih te chu Apostol te, tin e, ringtu puitling tawh te, tin Thlarau Thianghlimin an thinlung a chhun ena a hrilhfiah te, khang pathum te kha e, keini erawh chu a tih te hi an ni. Chung te chuanin Pathian thuril, Pathian thil ruahman Aw, Pathian thuril tih hi Pathian thil ruahman leh a tum tihna a ni bawk a ni. Mihring thu te chu mihring rilru vek in a hre mai a, Pathian thu te erawh chu Thlarau Thianghlim in a hriattir loh chuan an hre lo a ni. Chang 14 leh 15 ah hian khawvel mi chuan Pathian Thlarau thil te chu an lawm thin lo, a ni ngaih chuan at thlak a ni si a tih te a awm chho a. Thlarau mi erawh chuan thil engkim a hre fiah thin a, a ni lah chu tumah an hre fiah si lo. Helai Chang 14 leh 15 hi he bungah hianin a duhawm ber zual a mawni le ka tirh hial a ni. Khawvel mi, thlarau mi la nei lo te chuan Pathian thu te an hre lo va, Pathian, thlarau lam thil te pawh an hre thiam lo va, chutiang chuanin Pathian thlarau hnathawh te hi at thlakin an ngai thin a ni. Mahse thlarau mi erawh chuan khawvel thil pawh a hre thiam a, thlarau lam thil pawh a hre thiam a. Chuvang chuanin thlarau mi te Pathian thlarauin a tih fin te hi khawvel roreltu atanah pawh hianin an lo qualify zawk a ni. Chuvang chuanin khawvel mi thlarau nei lo te ang mai ni lovin thlarau mite kan nih hi a pawimawh tak meuh meuh a ni. Chuan a chang tawp berah chuanin tuin nge Lalpa rilru hre tawh a, amah chu zirtir thei ang. Keini erawh chuan Krista rilru kan pu a ni tih hi a awm a. Tah chuanin a thu a inzawm chho deuh vek mai. Tu Lalpa rilru hre thei tur chuan Lalpa thlarauina a tih en tawh ho kha an ni a. Tin, chuvang chuanin keini erawh chuan Krista rilru kan pu a ni a ti a. A nih leh vawiinah hian nang leh kei hi Krista rilru putu kan ni pha em tih kha a pawimawh lai tak kan inenfiahna tur atan a pawimawh em em a ni. Tah chuanin keini a tih hi Krista thlarau neitute a sawina a ni. Krista thlarau, Pathian thlarau neitute a sawina a ni. A thlarau thianghlim awmpuina hi a va han pawimawh teh lul em. Chuvang chuanin i helai thu hi a pawimawh em em a. Tin, i Lal Isua hi boral te zawnga chhandam tura lo kal a nih angin Pathian thlarauin a mi a pawl tawh chuan i thlarau boral tur hmangaihna hi Krista rilru pui ber zinga mi a nih avangin i thlarau boral tur hmangaihna kan nei tel tur a ni tih te chu kan zirlaibu ina min kaihhruaina a ni a. I a tawp nan kan zir chhuah point pawimawh tak tak te hi kan chhiar ang e. Pakhatnaah chuan Paula hian Greek mite ngaihzan ngaihsan zawnga thusawi thiam leh tehkhin thuril tak tak hmanga thusawi a tum lem lo. Pahnihna, Pathian thu hi mi mawl berte pawhin an hriatthiam theih tur a sawi hi a tha fo. Pathumna, khawvel finna leh ropuina te hi Pathian hmel hliah tirtu an ni thei a ni. Palina, Israel ten ropuina Lalpa an tih kha Isua Krista ngei hi a ni. A tha hle mai. Pangahna chuan Thlarau Thianghlim atang chauh chauh hian Isua Pathianna leh a chhandamna thil pek chu kan hmu fiah thei a ni. Thlarau Thianghlim atang chauh hian Isua Pathianna te, Isua chhandamna thuril te hi kan hmu fiah thei a ni. Chuvang chuanin Tirhkoh Paula'n Kraws thu Khenbeh Krista thu a hril te, Pathian finna a tih te hi thlarau atangin chiang takin a hmuhfiah thei a ni tih hi vawiinah kan hlawkpui ngei theihna turin kan han sawi rik tak te Lalpan kan zata mal min sawmsak rawh se.